Voina kan Fleeman ho tur chu romance drama Never Gone ti 2016 na anti chuka ni. A movie in tran na chuan Su Yun Jin chu lo langin tu Amazon nei niom tak chuan a kal kuala engemaw en wangwang hnu chuan hun kal to lo langin kumsang ni pasari kumania ba sa lo ngak mek an chung ko khosak chu har sa ve hle a chuta apa chu la khrisel lo em zui an nei zong zong in an fanu chu college thataka an lu tir ve kham kham ani college of thlen chuan a in thlahungin danglam big riau hian a in hria chuta bike chaktaka ron tlan chuan pipe chu a ron chil bunga tui chuan a ron phu hu vek zui bike ron khaltupa chu chengzeng ania chung ko hosa taka tanga seilian ni in an college a chuan a lar hle Eugene chuan thinrim takin a vapana chuti lai chuan baseball chu chak takin a ron thlok cheng chuan lo manin film khur to turin a tia a kal san ngal school a chuan meiche pakhat moyu huwa chuan lo in mel hriat tirin ama ang thawa chung ko re thei ami alo ni ve a an school chungchang te chu lo hrilin chenga thian te pathum mongsi yu zauzi ya le chongming te chu a mel hriat tira class a chuan valut ve in chenga ma a chuan a thu next scene a chuan an maths test paper chu an sema Eugene chuan mark a mu chle cheng chu a mu sang ber ani thung Eugene mark mu za dan mu chuan fiam thu tho nan an lamang zui tum khat chu Eugene washroom a kala tum lai chuan cheng chuan a notebook chu lo phi thlak sak thei top chuin lak le atuma ma se theilo a le khabo tang chuan a menstrual pet chu a ron tla chuaka zakle thinrim takin class chu a chuasan chung thil thlen hnu chuan chengrel ro chu nuam loin a in thiam lo hle a next class a chuan a le khabu chu pek le atuma ma se ron ngai sak du lo a le khabu chu dokan a chuan a va the phei Eugene chuan chenga omdan chuan in ema wangin a chair ke chuan chenga ke chu ava chil le khabu ke chuan a ti diklo lai te chu alo ti dik sak veka maka ti hle lunch break a chuan chenga thian te chuan an thian pa ke chil nat sak zia chu an ron hrila Eugene chuan in an kol nan akart chu alo pe ma se in an kol nan mang ta lo chuan an classmate zong zong ei tur treat nan a poisa chuan mang ta zok chuti lai chuan mo chu lo kalin Eugene karta an poisa man chu thakhat chunga Eugene pocket money tur nei ve chuna ni thu a ron hril Eugene chu ril ro ha mel takin in chunga chuan a lo om cheng chu han kal ve a poisa man saka wanga in thiam loin maths zirna konga puya ngai pot chuan a pui thei thu a han hril Eugene chuan kalsan atuma ma se an maths teacher in maths athan la ka ngai zia thu a hril chu hrechuakin chenga bula maths zir chu arem ti ta school bana piang in maths chuan zir dun thina Eugene po chuan angai na ve tran ma se chang chuan chenga mi zia chuan ning thei hle maktak mai an maths test le chuan Eugene chuan mark somret panga lai ron muta huran man dun tam hnu chuan alin po ve tran hle ma se ni khat chu Eugene chuan chung ko boina wanga ina a ho angai thu le rei tak chung school a ron kal theilo tur thu a hril Eugene omlo lai chuan chenga chuan school chu aning thei hle a zirna lama atlak niam pha bok ni khat chu Eugene thutna chuan meiche phakathe ron thua cheng chuan thinrim takin a lo hau ma se chu nu chuan Eugene thutura ti thu a lo hril Eugene adom roma omle to te hriat chuan mu tumin a kong khar chu zukik ngal rei tak nuwa Eugene chuan lungai mel tak hian a ron honga abana athildum hrena tang chuan apa bo ral te kha thiam ngal cheng chuan bia ka du thu a hrila ma se Eugene chuan ama om tir turin a lo ngen ti chuan kumte liama an final year graduation party ya chuan cheng chuan Eugene chu a thlir ranga mongpo chuan choi chu du thu a lo hril ve bok chu chuan hoisen na pe in Eugene chu lampuya ava soma an party zoa chuan cheng chuan Eugene du thu chu avoi khatna ta na soi chuaka Eugene chuan engma soi loina case cheng chuan an in koptran na tura angaya ma se Eugene chuan mang thana na ki zo kalo ni an din munai thlau ema wang chuan chenga chung te chuan an pom thei don lo ti in hria in engma soi loin chenga chu akal bo san ta ni kumni nuwa chuan Eugene chu university zirlai lo ni towa a tuition fee pek theinan library a chuan a thok bok library a chuan senior student pakhat senjuan nen an in tonga chupa nen chuan library a chuan an thok dun thin mi fel takalo nia a hnuah chuan an in kop zui ta bok ni kha chumo nen chuan in muin
Juan a fel zia le angai tu thin zia te hril chuti lai chuan tue mo hian a mingin an ron kowa tunge hriat tuma avakal chuan chenga kha alo ni rei takanin hmu to lo wang chuan an zak ve deuh chutian in biak lai chuan Juan chu lokalin Eugene Bielpa ani thu a ron soya chenga po chuan lo chi bain Eugene Bielpa ani thu alo hril ve bok Eugene chu ron tong vatin chenga chu high school kalaya a thian pa mai mai ani thu a ron hril hun khoral loin an pathum chuan khopui chu an fanga tempula vakalin an thil du te chu paper an ziaka Eugene chuan chenga thil zia chu va ena tum ma se rang takin a lo hlia Juan le chenga u nau nu chu in tur lei turin an kala chuti lai chuan cheng chuan engma soilowa akal bo san chante chu zotin anin hnia lai chu sena chuan a lo thlireng anuwa chuan an pathum chuan dinner ei turin an kala chenga chuan Eugene nena anin kis tum te kha soi chuakin Eugene chuan thinrim takin zu chu in ngeka reivak lowa chuan chathla in atong vai chuan chenga ming chu alam bok Eugene chuan library a chuan Juan chu biak atuma ma se lo bedu lo anuwa chuan Juan chuan chenga chu ala du rang thu a hrila Eugene chuan cheng chu va hmuin a hma a che dana wang khan a hawa ma se ngai dam lo dil loin engma soilowa kalbo sana wanga atorna na sat zia te chu alo hril huna liam le nu chuan Juan chu graduate Eugene chu amal le hle chuti lai chuan Eugene nu chuan thil poimo tak soi ho ngai wangin Eugene chu a ko hoa anu chuan hun harsa an to changa puitu le nem tu tan u a chu pasala nei adu thu alo hrila anu hlimna tu chuan Eugene chuan a thutluk na chu alo pomsak ve bok anu nena an teivel lai chuan chenga chuan mulol maya chenga chuan anu in helai vela factory lei thu le anu puya awm ve thu alo hril ti chuan an pahnih chuan in kom le in rabbit lantern ten siama anuwa chuan cheng chuan Eugene chu a graduate huna Beijing a local ve turin a soma Eugene chuan a lo o ve bok a graduation day po chu a lo hnai ve zela Beijing a chen theinan Beijing a company hrang a chuan na dil na thelu ta ase eng company main interview turin an ron ko lo a then nu chuan Shanghai na zong turin thurona pe a na chu zong in olsam takin a hmu nialiam le nu chuan cheng chuan Beijing a na thok tur du company pakhata hriat thu a ron hrila Eugene chuan Shanghai a thok tura an lo in biak fel to thu a hril chu chuan cheng chu ti thinrim hle Eugene chuan in thiam lo takin chenga hmu tura Beijing a kal chu atum ngal train a chuan lai chuan chenga chuan ron call le in Shanghai a ama hmu tura lo kal mek thu a ron hril Eugene pon Beijing a pan mek thu lo hril ve in station lai taka in hmu chuan tumta atopa chuan in hmu in an in ku ngal kumte liam le nu chuan cheng le Eugene chu apartment khata an lo cheng towa chenga chuan a unau nu in holna a Eugene chu a hruaya a unau nu pasal tur chu Eugene University a kallaya a thian thatak Juan kha ani tian hriat chuan makan ti hle Eugene chuan Juan chu va bia in anu puitu rilru chu ti na chaklo turin a vati hunte kalin Eugene chuan a hna chu a tran le a ana thona hmuna chuan a pakhon chu lo kalin anu chu cervical cancer wangin adin hmuna thatlo thu le apa khana thi ma in a thona company ya anu enkol na tur poisa phuk thu ron hrilin chu an ba chu rol dan ngai tu pui turin a ron ngen apa khona kal le nu chuan Eugene chuan poisa phuk tur zong in a thin te chu a bekwal ngala pa se tu man an lo nei rem chang lo ato pa chuan Juan a puina chu avadila poisa phuk tir chu a lo rem ti chenga na boina te hriat chuan Eugene chu poisa pe ga tuma Eugene chuan lo la du loin Juan na puk tir to thu lo hril chu thu hriat chuan chenga chu thinrim hle a boina chin fel pui tura midanga be ma sa chu thinrimin Eugene chu a chhuah sana Juan chu va hmu in poisa chuan ava voma midang in kara lo in rol to lo turin ava hril chumi zan chuan cheng chu a thian te nen zuan in howa Eugene in vakawa tum chuan cheng chuan lo du loin ti thinrim nan abula nula chu lo ku chuan boina wang chuan an in kar chu chia in kong hranan zo le ta anin thena tanga rei lo te a cheng chu anu inama pui turin New York a kowa kumte aveya ma se Eugene chuan chenga chu theihngil theilo ni khat chu ama a chenga te nena an temple kalna khana vakala
chenga khan enge zia ti khret chuatumin paper te chu keu le ta chenga kut siak chu muchuakin chenga chuan an pahnih minga lo ziak Eugene chuan a hun kal to te kha chuakin a tapa New Year ka chenga mutur ka kal chu atum ta amep mang chuan chenga chen na mun chu zong kuala anuwa chuan chenga chu wa mu ma se me chegai pur pakhathi alo buai puya abial no ni ringin trap chungina kalbo san le chenga chuan akara tang chuan Eugene ama chawa kallai chu wa mu man mo takina kara tang chuan chuakin awa zui ngal ma se mu zo to lo Eugene chu an school hlui chunga chuan lunglen mel tak hian alo oma nunglawa tang chuan tuai mo hian a sam chuan ron pot a han hoile chuan chenga lo ni chenga chuan New Year ka ron zon le zon lo te zota Eugene chuan chang du loin a ngoi reng chenga chuan video pakhat chu entirin chenga bula mei che mu kha chenga thian hlui namdang pasal neya America alo ni Eugene chu athil khret suala wang chuan a tapa an pahnih chuan in ko in a movie chu top ta ni